thil tu zong te invite chibai ka buk le vek chewa in comment dom tak te kalo chiara he channel kal tlanga pathian mal somna in lo don thu te ka mu hianin kalom tak zeta chuti rwal chon midang te po inamal somna an lo don vel zel theinan kan lo share thin don nia tin kan som masa cheuni pathian thu thiang lim kan chiara nge hebrai bung som pathum chang som paruk nima sela thil ti thatle thil phal hi theng hil su chutiang in thoina chunga chuan pathian alung ni em si a athu kan chiar telal panmal som ro se church pastor pakhat nge na hianin an member pakhat kha lo kalani chupa chuan in pastor nge na heti hian atia pastor karma sa I thu soi kha wanram chungchang I soi kha nin ne lutuka atha ka ti khop mai mase wanram omna khai soi tel lawa ti khan ashilani chu pastor chuan in nia wanram omna chu ka shil thei ri lo che a omna tak chu ka soi thei lawa amai ro chu a hmuni thlen mai I lo temlok the dane ro chu ka sia ti ni chu khapa khanin a beng khon ta khop maya ti chuanin pastor chuan tlang lampang chu ko ka so lai tlang pia chon kan ko shana loi thin nu pakhat oma dam lovin natna khuma amua afat patte pahni po andam lo boka eitur po an nei tam lawa puan sin tulum tha pon nei lawa ti chuan thing e saktu turan nei silo wain thing e sa pon nei lawa puyan ngai tak zeta chu wangin eitur te ken sakla blanket te ken sakla iswa krista min wachan puiro an inei wa thlen huna chuanin enge ti ngai om te zotla iti zo sak vek nuwa chuanin bible te chhar sakla tongchai pui bokla ti chuan I ho ma nge ya I chwa san ma nge ya wanra mitem lawani chuanin I bil zong kha keman ka tumang ti in pastor chuan a shilani atu ka chuanin chupa chu mitui tling deuh pum chung hian pastor hna chana ron le le pastor nimina darkar chen ve chung wanrama ka wa oma sina ti ni chu khapa kha wanrama kal tak ni lovin midangte tanamal somna awani midangte awa chanpui khan pathian laka changa chuak mangai na te thlamwan na te hlim na te kha awatem mai zo kani mitam tak chuanin wanram hi iswa lo kal le hun chawa kan tem tur kan omna tura kan ngaya ani reng boka nimasela bible chuanin iswa anga kan nun kan man chuan wanram hi kan thilunga lo in chan thei ni tin min je tira tir ko te bung som ni chang som thum panga pukhan iswa thu soi englo lak ain pek in lu khong ne jok ti kha kan hmu a hlimna tam tak kan chhar te hi thil dona ni lovin thil peka ani jok thina ni midangte kan ngai dam hian wanram kan temlok thina midangte kan chan pui hian min puilet theilo le min rulet theilo tu kan chan pui hian wanram chu kan lo temlok thina milungai tak te hliama ommek te kan wa hnem hian wanram chu kan temlok thina ni iswa krista minga thil tha kan te midang te kan wa chan pui hian leya hian wan chu lo hnai sot thina ni midang te pui tur hianin midang te chan pui tur hian hausak masak kherangai lawa sum nei masak kherangai lawa ni tuna I om ang khan kan ni ang hian midang te tan mal somna kan ni theini voina hian pathian chuanin thil ro pui tak thil thachung chuang tak ti turin a ko kher lawang che nima sila mal taka om tui amuni khawat lo tur pon lo ko jok mai thei che ni achang chon be dongoi ngoi om te fuina thu shila ti phur tur te pon min ko mai the I do kana chom midang te share ve tur te pon ani mai the I thian tu emone na tongchai ata na tongchai sak tur pon ani mai the I hun hlu tak midang te ta na man po ani mai the pathian minga iswa minga mangai na thil ti haute kan lan tir po hianin wanrim akeng tel thina ni wanram chu kan future home nakena kan omna tur ani a nima sela iswan anga midangte kan wa mangaya an rong te kan wa bol sak hian kan thinlunga lo in chan thina ni voina hianin midangte ka wa puya an tanamal somna kan ni boka katan mal somna lo ni boka kan pahni a wanram kan tem theina tur hian eng thil nge ka ti ang ti hi in zot thini la poimo khop mai johana thon khat bung thum chang som pare ta chuanin thu chawinin mangai suang u khai ti kha kan hmu a kan chiar nge naute u thu chawin in mangai suang u khai
lei chawin I hmangai hek suang u thil ti le ti tak zetin ni zawk ro se ti kan hmu a chuwangin midang te Isua Krista hmangai na kal tlanga kan vachan puya an hnen hmangai na kan lan tir hian vanram chu kan thlen ma ha wachangin kan lo temlok ti na ni voina hian vanram temlok tu kan lo ni a kan nun kal tlanga midang ten vanram an lo tem ve thena turin pathianin kan vai mal min som vek ro se